Vawiina Bhavana Congress a ka ram rawngbawlpui lo kal zawng zawng te chibai ka buk cheu a, vawiinah hei Lalpan hun tha tak min pe hi ka lawm a, ah sawi tur te pawh ka ngah ve viau a, amaherawh chu ka sawi rei lo turah ngai la, ram tana tawngtai ni kha a ni a, vawiin hi tawngtai turin kan sawm nghal vek bawk cheu a, tawngtaina lo chuan kan ram hi siam that thei a ni tawh lo va. Lalpan Zoram dung leh vang hi a thlarau a fan chhuah tak zet a ngai ni. Tun hnaiah kan hria a, hei social media ah te kan ram kalphung chu hmasawnna lam aiin moral lamah hian ngaihtuahna, suangtuahna lamah moral regression kan ti a, chu chu moral ah ngaihtuahna leh suangtuahna kan tlahniam nasa hle a ni. Hei hi thil pawi tak tun hnaia thleng a ni a, ram hruaitute kan thlan uluk loh chuan ramah nghawng a nei a, ram hruaituten mi tam tak, ram hruaitu ber ten an ngaihtuahna sukthlek ang kha mi tam takin an lo zir a, chutiang ang chu ni thin a. Tun hnaiah hian a bik takin social media ah hian Inchirh thehna leh thiam thusawina hi a tam em em mai ni. Kan hre vekin ka ring, tumah sawi bik pawh ka nei lo hetah hian. Chutiang chu nia, kei hi lunglei ka rawn kal chhan pakhat a awm a, tun hnaiah hei Miss Universe Mizoram lam atangin Miss Universe min represent ve thei tur kha kan thlang dawn a, lungleiah hian Niminah khan, nimin kha Sunday a ni a, Sethlun biakinn khi Mizorama biakinn hmasa ber a ni a, chuvang chuan a chhuanawm kan ti a, kan Miss Universe contestants te khitah kan han inkhawmpui a. Hei te pawh hi ka ngaihtuah a, tukin zingah khan social media te kan en a, ah inchawimawi a infak ai hian kan hnam hian Chak ai hi kan la ang deuh ka ti a, chak ai hi a sang tur apiang hi a chungah an lawn a, an phet thla zel a, sang tur apiang an phet thla zel a, an lawn chhuak thei ngai lo a ni. Kha kha crab mentality an ti a, chutiang chu kan la nei nasa em em a ni. Maw? Mizo te hi hnam tlem te kan ni a, kan inchawisan a, kan inngaihsan tawn lo chuan tuman min rawn ngaisang dawn lo a ni. Hei, ah. Tiang ang miss vel an inawm tawh tih te thenkhat chuan an awm thin a. Mahse thiam zawng a inang lo a, sports te kan sawi leh lawk ang a, sports te, music te maw chuan pageantry kan tih miss kan tih ang te hi khawvela kan inpho chhuah ve theihna maw tawng dang thiam lo mah ila music tang atang chuan an inngaisang chuan tawn thei vek a, tunlaiah chuan K-pop kan tih a hei Korean music te Khawvel pumah lar em em tawh mai a ni. An va hrethiam chuang lo mahse a music a khan ngaina a, chuvang chuan heng ang beauty pageant te, sports te maw khatiang ang tuna ka rawn sawi ang chi ho a kha international language, universal language kan ti a, an tawng va thiam lo mai la hmeltha chu kan hrethiam vek ti rawh u. An tawng kha va thiam kher a ngai lo. Sap nu hmeltha chu hetah Mizo pa mawl te thingtlang a awm pawn a hrethiam vek a ni. Chuvang chuan heng ang hmang music, sports leh pageantry hmang hian kan in chawikan ve theihna a ni a. Chuvang chuan keimah mimal ang pawn khang kha ka ngai pawimawh a, naktukah hian final te kan nei dawn a, kan sawm nghal bawk cheu ni tih kha kan sawi duh a. Nakinah chuan Mizo hmeichhia pakhat tal Miss Universe an awm chuan Mizo ram kilkhawr hei India ram kilkhawr te tak te a awm hi chawi chhuah theihna, pho chhuah ve theihna a ni dawn a ni. Kan tan thei ang zawt na zawn theuhah khan kan tan zel a hnam anga kan tan rual a ngai ni tih kha hmasain kan sawi duh phawt a ni ka rawn kal chhan chu a ni a, chu chu pakhatah chuan chuan tun hnaiah hei Aizawlah AMC inthlan a ni dawn a kan hria a, theihpatawp kan chhuah a, party hrang hrang te kan au nasa hle a, social media a tha tawh a, tunah chuan heti lam atang pawhin in lo hmuhin ka ring a. Congress hian hma kan sawn nasa em em a ni. LADC inthlanah in hria anga hmanni lawkah khan seat khat pawh kan neih lohna ah khan maw tunah chuan seat riat kan nei tawh a, keipawh ka va campaign ve a, kum Chawngte pi ah khan, Ka va campaign ve a, Lalpan ka pen chhuahna te mal a sawm a, kum 25 chhung vawi khat mah Congress kan la sawrkharna ngai lo ah khan, kan la tlinna ngai lo ah khan kan va tling ve a nih chu, a lawmawm hi ka tia, kut te pawh ben thei nia aw. Kan mut te chhuak dawnin ka hria. Pathianin mal min sawm a hei Congress hi chak vut vutin kal lo mah ila tunah hian Nghet chet chawtin hmalam kan pan mek zel a, chutiang ang chu kan ni a. Mahni lawkah khan kha hei Pu Moses-a te pawh an rawn kal a, Aizawlah AMC campaign kharna hun kan nei a, ih mipui pungkhawm tam zia te kha in lo hmu ve in ka ring a, chutiang chuan mi thinlungah hian Congress party kha a lo puitling ber a nih hi, an lo tha ber a ni tih hi mi thinlungah tunah hian awm nasa em em tawh a ni tih kha kan sawi duh a, chuan hei AMC inthlan chu a ni mai dawn a, a result pawh kan hre mai dawn a, beiseina sang tak kan nei a ni, mipuite thinlung nasa takin tunah hian zpm ah beiseina sang tak an han nei a, tunah phei chuan sawhthing pawh hi sawi pawn sawi ngam leh tawh lovin ka hria, a reh leh vang vang tawh mai sawhthing chungchang pawh tiang ang hian Mipuiin Congress an lo hrawn tawh a, mnf an lo hrawn tawh a, a zpm hi i chhin teh ang u tiin zpm ah beiseina sang tak neiin an han thlang tling a, amaherawh chu a ki sang takin an la a, a taka ti tur chuan a lo har deuh aniang, kan zpm unaute pawh an sawi ang chu an ni lo tih tam sawi pawh ngai lo, Zoram mipuite a hretu zawk an ni. Tunah hian AMC inthlanah hianin beiseina sang tak Congress in kan nei a, a sorkarna kan la nih loh pawn member tam tawk tak chu kan nei ve ang tih kha kan ring tlat a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan Congress party nih ka ni hi ka lawmna a awm a, chu chu a la ngai reng a. Tun hnaiah hian hei kan zpm unaute hi an fel ka tih ang reng a, an hotuten tan thiam em em mai ni. An hotute thusawi sual hlek pawh han sawi ila, thu dik tak pawh sawi maw ila an rawn phat sak zung zung mai a ni. Maw, chutiang ang phat sak ngai ve lo hotu kan nei thei kan van nei a ni. Maw, chuvang chuan hei kan hotupa ber kan hria anga kan President Pu Lalthanzara chu mi tawng tam lo a ni a, a sawi tawh tu chu ti chat mai a ni a. Mi tak a ni a, Pathian ṭih mi a ni bawk a ni. Pathian ṭih chungin kan kal zel ang a, Lalpa ṭih chunga kan kal chuan hlawhtlinna min pe ngei ang tih hi a hmachhuan ber a ni. Mahni lawka thusawi te pawhin lo hriain ka ring. Tun hnaiah hei ah Lunglei lamah pawh LMC avangin harsatna tam tak mipuiin in tawk tih te pawh ka lo hmu ve a, ka rawn kal pawhin hei hi LMC hi Kan mnf unau ten an rawn introduce a ni a, a implementation a taka hmangtu a par chhuahtu chu zpm te an ni a. Hemi chungchangah pawh hian Lunglei lamah hian harsatna tam tak mipuiin in tawk a ni tih ka hria a ni. Ka rawn kal a, chanchin te pawh ka ngaithla a. Heng hrang hrang ti tur hian hetiang hian a key point kan siam a, Lunglei mipui ten in lo hriat chuan Hei ka thusawi te lo hre in awm chuan a dik leh dik loh hretu in ni dawn a. Loss of in livelihood under rural employment schemes kan ti a. He LMC ah hianin sorkar chuan a tum tur pawh a ni reng a, point hrang hrangin ka rawn sawi ang a. Dik in lo ti ve nih chuan Lunglei mipui te hian Congress hi kan sorkar a nih chuan heng in harsatna te hi Chin kan chin fel sak dawn cheu ni tih hi ka sawi duh a ni. Heng in harsatna in tawk nia ka lo hmuh ve te rawn sawi chhuah ka tum dawn a. Hei sorkar hianin urban development a kalpui nasa a, chuan local governance kan ti a, urban urban development chu khawpui maw chawikan hmasawn tir a nia. Local governance kan tih chu local a ah Sorkar a lo inrel bawl ve theihna hei AMC kan tih te pawh a ni a, chuan LMC kan tih te pawh hi hei hi sorkar kalphung chu a ni ngei a ni. Kan mnf unau ten an rawn introduce a, LMC pawh an sorkar laiin zpm in ti hian a takin par an rawn chhuahpui kha a ni a. Tah chuan a hmasa bera ka hmuh danah chuan heng LMC kan rin chhungah hian mi tam tak Khami chhunga awm si, urban han ti dawn ila khawpui, khawpui nun va chen pha si lo chuan an ni tin nuna niza inhlawhna la ngaihlu em em te khan an niza inhlawhna an chan vek bawk si a, chuan tax pek tur chhia pek tur a tam bawk si a, Transitional period kan ti a, entir nan kan fate lo indang thar ta se, an indan thar tirh kha chuan nu leh pa te hian pui an ngai ve thin a nih chu. Kan fate pawn indang thar a, sesawng an indang thar a, ar kan vul dawn an tia, khami an tan tirh hun lai an ar ei tham a la nih hma kha chu nu leh pa te khan kan va pui thin a nih chu. Tun tunah chuan tun thla chu tihian kan lo tanpui ang chu kan ti thin a nih chu. Lei rem an rah hma khan khami transitional period a inthial rem hma enkawl dan mumal a la awm lo niin ka hria a, chutah chuan mipui ten harsatna tam tak an tawk niin ka hria a. A dik em? A dik em? Dik tiraw? Chuan chu lo leh ah chuan imposition of taxes without corresponding economic readiness an ti a, hei hi Economic readiness ka inring e tiin mipuiten tax pe tura an mahni kha an intodelh ve phawt a an inrin lo chuan chhiah chawi turin a nih chu maw readiness tax tax readiness hi a awm ve a nih chu. Kei hi tax chawi tur chuan ka in ready a ni ka ti thei ata a ni. Mahse ka dinhmun ang kha Lunglei LMC chhungah khan dinhmun a inang vek lo va, tuna chhiah chawi hrang hrang kan han sawi thin te maw property tax, sanitation fee kan tih te thil dang hrang hrang kha tax pe tura la inring lo te chungah pek a ngai ta si a, chu chu mipuiin an tuar phah a ni. A dik em? Dik tiraw? Chutiang chu ka hmu a ni. Chuvang chuan a hma eizawn nan ni zain hlawh ah te innghat em em te khan ni zain hlawh a theih tawh bawk si lo. Eizawnna dang kan pe bawk si lo. Chuta chhapah chhiah chawi a ngai bawk si a. Chu rumna chu Lunglei Municipal Council chhungah hian a awm a ni tih ka hmu a ni. Chu chu in sawi thiam thovin ka ring a, mahse ka thiam ang tawkin rawn sawi chhuah sak cheu hi ka duh a, chuan ka rawn articulate a nih chu fiah taka rawn sawi chhuah kha ka duh a ni. Chuvang chuan inhlawhna bo bawk si, chhiah pek ngai bawk si tuarna mi rilruah nasa takin rumna chu chuan a rawn thlen bawk a. Chuan LMC chhungah hian tia kan han rin dawn hian inclusion of rural areas within municipal limits kan ti a, LMC chhung rin dawn hian uluk daka ngaihtuah a ngai a, khawi lai hi nge urban area anga kan rin luh tur kha? Tun hnaiah pawh ka sawi sual a nih chuan min lo in lo sawi ve mai ang a, ka hriat danin Hrangchalkawn Lungpui zawl nge kha Zobawk chuan eng nge dang leh? Hau ruang, aw hau ruang pawh tel a, hetah hi chuan rin luh chi kan ni lo a ni an ti ve ngawih ngawih in ka hria, an aw la lian tawk lo mai a ni mai thei a, mahse thu dik tak a ni kha kha, an eizawnna te leh an dinhmun te ngaihtuah in Congress kan sawrkhar chuan heng ang phur rit hi mipui chungah kan barh dawn lo a ni, in harsatna kha tuna ka rawn sawi atang pawh chuan kan hrethiam tih in hria in ka ring a, LMC hi chhiat kher lo pawhin In tawrhna leh khami kar rem fel dan tur kha a awm a nih chu. Chuvang chuan nizain hlawh kha kan a mamawh tan chuan a ramri kha kan khamna chin kha kan ngaihtuah tha mai dawn a ni. Maw? Kut a ben theih ka tih kha aw. A thain tih chuan beng ro. Aw. A mutte chhuak lo a kut ben te hi a that ve na chu maw tha kan ti a nih chuan. Chutiang chuan a rinna chin a ramri kham chin kha duh chen chen rin ringawt te kha thil dik a ni lo a. Hei Congress party hi mipui tana ding kan ni a, Pathian khawngaihna zara kan sawrkhar leh a nih ngat chuan thil tam tak address tur kan nei a ni. Tun hnaiah ka vei em em chu keini hi kan lo engti kawng zawng emaw ni hian kan lo lar ve ang reng a, chuvang chuan Hei mla pawh tling lo kan nia mahse nitin hian mi hi kan inchhungah tanpui ngai hi an rawn kal reng mai a nih chu. Damlo khul chhuah ngai te, health care la ti hman si lo te, chu mai bakah health care chu lawh luh tawh hnuah te lo nia, kal velna man te, thlenna man te, Aizawl in entir man harsa te, tin loan rul thei lo te, suma buai kan tam em em a ni. Chutiang ang chuan kan inah hian nitin tanpui tur hi an rawn kal thin a ni. Tah chuan ka zawh thin chu, Bialtu mla te in lo bel ve em? In zawt em? Tanpui te in dil thin em? Ka tih hianin mi tam tak chuan an sawi chu, zpm kan nih loh chuan a thei loh an ti tawp a ni. He thil hi thudik a nih chuan maw Zoram kalphungah, politics kalphungah kan sim a ngai ka ti a. Zpm a nia maw, mnf a nia maw, Congress a nia maw, khawi bialah pawh mla te thlantlin kan nih tawh chuan mipui aiawh kan nih hi i theihnghilh lo ang u tih hi vawiinah hian ka sawi thar leh duh a ni. Bial mipui zawng zawng harsatna an mang an nan tluk luh theihna tur aiawhtute kan ni tih hi hre thar leh ila tih kha kan sawi duh bawk a. Chuvang chuan. tun hnaiah hei LMC chungchangah hian lunglei lamah pawh kan sawi duh chu transition kan ti a, lack of adequate transition support kan ti a. Thil nichina ka sawi ang khan fate in dang tur anmahni a la thawk chhuak fel si lo kha kha transitional support an pe thin a nih chu sorkar chuan maw khang ang awm bawk si lo a chhiah te inchawi tir tawk tawk ngawt mai te kha thil fuh a ni lo va ni maw chuvang chuan in rumna hi Congress party in kan hria a mnf hi LMC introduce tu an ni a tunah zpm hi eh LMC hmang tangkaitu an ni a, hmangtu an ni a, Congress chauh lo chu heng ching fel tur chuan party dang bel tur an awm lo ni tih hi Lunglei mipui ten hria se ka duh a ni tih kha vawiinah hian kan sawi tel duh bawk a ni aw. Ngaihtuah hi a tam duh khawp mai a, hei politics a han awm ve chuan ram hi a lo vei theih khawp mai a, ah A chang chuan a hreawm te pawh hi ka ti ve a, tih thei nei tam lo mai la, ram hmangaih ngawih ngawihna thil thleng vel leh kan ngaihtuahna thle vel te hi ka ngaihtuah thin a. Mizo te hian moral reformation hi kan lo mamawh tak zet a ni tih kha ka rilruah hian a awm a, vawiina lo kal zawng zawng te pawh hei social media ka thiam ang tawk tawkin thu tawi te te moral reformation ngaihtuahna ti tha zawng, ngaihtuahna ti changkang Ngaihtuahna chawi kang a eng zawng a thlir te ka rawn sawi thin a kha kha lo min lo follow a, lo chhiar a, lo ngaithla zel a, lo share turin ka ngen duh cheu a. Hei political game pakhat vei nia hian ka sawi duh a, party dang maw kan tualtho party te hian Congress chu central a an an sawrkhar loh chuan engmah an ni lovang tih hi An sawi fo thin a, an tha khawp mai mahse Central an sawrkhar lo chuan engmah ni lo ang tih hi an sawi fo thin a ni. Hei hi political game pakhat mai mai a ni tih ka sawi duh a, Congress bawk hian kan lo awih leh palh ang tih hi ka hlau a, chuvang chuan ka sawi duh chu zpm te pawn Central ah tumah an nei lo, an sawrkhar tho alawm. Mnf pawn Central ah tumah an nei lo, an sawrkhar tho alawm. A dik em? Chuvang chuan keimahni kan chakna in state ah hian kan sawrkar ve thei a ni. State hrang hrangah pawh tunah Congress sawrkharna tam tak a awm a ni tih kha ka sawi duh a. He ngaihtuahna nen hian Congress party worker zawng zawng te leh hotute lo tang rual a, mahni tawka lo tang a theih anga lo pen chhuak turin ka ngen duh cheu a. Hetiang ngaihtuahna hi kan nei fo a, tunge min ti chaktu tur chu Aizawl lam atangin mi lo kal dawn maw? Ah, LDCC hotute atangin ami ni lo ve, keimah atang ngei hian mahni theuh atangin vawinia hian i tan leh ang u, bul i tan leh ang u, kan awmna party hi party tha mipui tana ding sakhaw zalenna ngai pawimawh a ni tih kha hre thar leh ila. Chak loh lai te a awm a, kan chak reng thei lo a, tumah an sawrkhar reng thei lo a ni. Thutna a inthlak mai a ni. Hei kan hmu vek tawh a, tumah sawrkhar hlen an la awm lo va, house ah thutna a inthlak mai thin a. Chuvang chuan a sawrkhar te pawh chapona tur pakhat mah awm chuang lo. Engtik ni emawni chuan Lalpan min la thut tir ve leh dawn a, ram rorelna ah hian. Chutah chuan mipui lungngaihna te, Lunglei Municipal Council chhunga awm mipui room te kan hmuh chu a, heng chungchangah te hian ruahmanna tha tak tak kan rawn siam ngei dawn a ni tih hi ka sawi duh a. Chuan Review and Rationalization of Municipal Boundaries an ti a, chu chu a boundary te hi kan review thei a ni maw? A tul tak tak a nih chuan thiah thleng pawn thil thei loh hul hual a ni lo, mahse thil awl ai a ni lo a, mahse mipui tana phur rit lutuk tur hi Congress party chuan a ti dawn lo a ni tih kha kan sawi duh a, a a bounder kha a boundary kha kan review thei vek a ni, e an ni hi chu a la rip deuh a nih hi, chuan heta tax kan lak dawn chuan anmahni tanpuina tur an eizawnna maw lo bul bul lo tan ve a, anmahni kan lo dawm a, Chhia hetiang tul zawng zawng hi an chawi theihna turin an tha tih chak a ngai ni tih te kha kan ngaihtuah a ngai ni. Ram changkang apiangin an khua leh tui te an duat a, kan sawi duh chu Switzerland ah khuan khawvela ram hlim ber pawl an ni a kan zuk zin khan an khua leh tui te han duat vet vet zia chu kan sawi duh chu tian National Highway lo kal ta se maw Kha khua kha a kal tlang dawn chuan National Highway khan sound proof bang hi a sir ve ve a, National Highway. sir ve ve ah khan sound proof bang hi an siam ngei ngei tawp mai a ni. A chhan chu zan laiah te National Highway ang a nih chuan International Highway hial a ni ang chu tah chuan an tlan chuanin khua khua a an khua leh tui duat em em mu lai te kha zan laiah an mu tui lo ang an thang harh palh ang tiin hlau an duat zia chu. Chuan Switzerland ah kan sawi leh lawk ang a, eh ram ram changkang zawk te, ram hlim zawk te hi kei chu ka study thin a, kan zin te hian ka hre chak thin a. Nui zathlak deuh chu kawngah hian in intih buai a nih chuan entir nan buaina in lo nei ta a kawngah police in ko chuan an rawn kal ang a, chuan police kha an rawn kal ang a ti hian an ti ang. In chungchang chu kan rawn rem ang a. Rorelna kan rorel dan kan thutlukna chu kan rawn hrilh ang che, an ti ang. Chuan a hnuah i haw hnu an rawn phone cheng a, mahni khan buaina in nei a kal kawngah khan in chungchang thu hi kan rem tawh a, tah chuan thla khat lung in tang tur a tih i ni a, entir nan maw, thla khat lung in tang tur a tih i ni a, i tan hman hun tur min rawn hrilh dawn nia, an ti a. Chuan ani khan a tan hman hun tur kha a hrilh dawn a ni. Hemi hemi thla hi chu a ka hna ah ka tul deuh hlek a, August thla hian ka rawn tang ange a ti ang a, an ring hmiah. Chuan bill a rawn kal tel bawk ang tah khan maw, police bill a rawn kal tel ang a, mahni khan buaina in nei a, min rawn ko a, chuvang chuan kan rawn kalna man kha hei in chawi tur an ti ang maw. Chuan an kal mai mai lo police kha. Chuan a tan hman hunah khan a va tang ang a, a tan lai pawhin weekend ah khan a haw thei vek. Weekend ah chuan a nupui fanau te bulah a awm tur a ni. Chuan chhunah hnathawk mi a nih chuan a hnathawhna a kal tur a ni. Chuan a rawn haw leng a, khatianga kan tih loh chuan an chhungkua engtin nge an awm ang, an depression te nei mai ang tih kha. An khua leh tui te an hmangaihin an enkawl hneh tawp a nih chu. Chuan Switzerland chu tian tlang nuam deuh hei Shillong ang chi hi ni ta. Khang tlang kha kan han fan khan kan tour guide in min hrilh chuan heng tlang zawng zawng hnuaiah hian bunker a awm vek a ti. Bunker a awm vek a, indopui pathumna pawh awm se, kum hnih chhung chu Switzerland hian engmah nghei lovin thla phang lovin kan mi leh sa te ei tur leh an medical care an tui ei tur zawng zawng an damtawi tur zawng zawng nen kan nei sa vek an ti tawp. An khua leh tui nih nawm tur zia chu ti rawh u. Mizoram hi ram te tak te kan ni a, population tlem te kan ni a, ram nuam takah hian a siam thei a ni tih hi kei chu ka dream ve tlat a ni tih kha vawiinah hian kan sawi duh a, a tawi zawngin chutiang chuan hmun hrang hranga kan kalna te, ram hausa te, Dubai ah te pawh a ni a, an inrelbawlna a tha lutuk a, an khua leh tui te hi an humhalh tha tawp maw? Chutiang ang chu ni a, Doha ah kan kal a, tah chuan an an sumdawnna leh an official capital ang a nih chu maw? Sawma pathum sorry aw hmun thuma thena hmun hnih kha hnam dang vek a ni an an ram mi leh sa ten awm lo kha tah khan a tam zawk kha maw? Hnam dang rum ram dang atanga rawn kal vek an ni. Mahse dan tha tak an nei a, engmah buaina an nei lo ni. A ram neitu ten hlawkna an tel vek. Chimral kan hlauh zawng zawng te pawh hi dan mumal tak fel taka awm chuan Kan pung thut a nih loh chuan kan tlem reng dawn si a maw? Chuvang chuan heng ang zawng zawng te hi dan fel tak siamin humhimin kan ram hi ram ropui tak humhim tlatah a siam thei a ni. Chuti chutiang ti tur chuan ram hruaitu a ngaihna hria, ram hmangaihtu maw rilru dik pu kha Pathian thih mi khatiang ang kha kan mamawh a ni tih kha kan sawi tuah a. Tin, ah. LMC ah khan kan let leh thin anga chhan chu in vei ber ni pawn ka hria mipuiin an an vei nasa in ka hria a harsatna pawn tawk nasa a in rumna kan hria a chuan review and rationalization of municipal boundaries a tih theih boundary pawh ngaihtuah that theih maw chuan chu lo ah chuan introduction of interim relief measures an ti a chu chu eng nge khatiang anga ni zawhlo na inhlawhna nei ta lo si te Khami aiawh tur tal kha interim relief kan pek a ngai maw? Chung ang te chu a kawng hrang hrang kha a awm a nih chu a ngaihna hriat kha a ngai a, tuna kan sawrkar lai ngei pawhin khang te pawh kha lo ngaihtuah se, inngaihtuah chhuahna atan lo hmang tel thei se chu ka ti khawp mai a. Chuan Manrega hmang thin a ni zal inhlawhna hmang thin te ho tan khan provision of alternative livelihood programme, programme dang a siam thei a nih chu ni za inhlawhna lo kha. programme dang hemi urban chhungah chuan hei hi an inhlawh ve theihna a ni ang tih khan ruahmanna te pawh a siam thei nih chu. Chuan Comprehensive Assessment of Socio-Economic Impact tih hi neih ngei ngei a ngai a, hei hi engtin nge LMC hian heti laia chhunga cheng zawng a a huam chhunga cheng zawng hi enge a impact socio-economic impact hi study nei ngei ngei tur a ni bawk a ni. Hei hi implementation atangin tih a la ni lo mai thei a, chungte chu vawiinah hian ka rawn sawi chhuak duh a, Mizoram hi Congress in kan hmangaih a, hmalam kan pan zel a, an lo rin tlak ber a nih hi tih tam tak an awm tawh a ni. Zpm party hi a la naupang a, tleirawl nu leh pa te pawh an ngaihdan ṭhing ti ve deuh tawh ang chi kha an ni deuhin ka hria a, mahse nu leh pa party upa zawk nge nge chuan thil tam tak an lo pal tlang a, Mizoram infrastructure tam zawk hi Congress siam leh din a ni a, vawiinah hian ka sawi seng dawn lo a, kawng laisa tunah hian an lo thawm tha a, ti tha em em ang an inhriat te hi a kawng a ber kha lei a ni tawh a, in saksa vek pawn a rawng hnawih chauh ang vel a ni tuna zpm hnathawh hi chu tih kha kan sawi tel bawk duh bawk a ni. Inzavain Lalpan malsawm cheu rawh se, ka lawm e.